Pangpar bom bungsom parukna zungbun chhar chhuah leh dan thla chu a eng no tha hle maya lal in lampan na kawng sir velah chuan linden thing lian pui pui sang tak tak hi a ding khup maya engemaw ti chung chu thil awm dan te an ril ru a ngaih tuah in biak pawh in bemang lovin an kal dun mi a nakinah chuan lal fanu chuan zungbun kan hmuh leh dan chu ka han hrilang che aw kapa tan hbak khua a awm a tul tlat awangin kumin chu kumdang ain hbak ah kan kal hma dewa mars thlatan tir lamah kan kala kan va thleng chauh tih chuan khawm dan chu alo dang lam thut maya zankhat chu thlipuina deuh mai hi alo tle a hbak a kan huana per theikung lian deuh mai kha i hria anga kha atar tawh boka rah pawh a rah mu mal tawh lova chu mizana thli tle chuan a chem on na sakhawp maya a tlu dawn mai emaw tih tur hial khawp hian a awna kapa chuan a kih tir ta a kit tur leh a tluk zawnga thing dang vo chhelo tur a veng turin chiahhlawh zawng zawng chu a awm tir veka kanu leh pa leh naupang te kan ina mi zawng zawng mai chu huanah chuan kan awm veka a han tluk ve leh chuan kan naute mipa naupang pahnih kha a lera makpis sava but chu en turin an tlan thuaya an u nau chuan an lo in chu in an lo in hnial phah fo thin renga ngun fe hian an ena august chuan ente mama thingtanga englo tlever ver so enge moni chu le avan tle em e atia albata chuan rangka chak le lunglu ang mai ani atle dan chu a atia julia ti chuan rangfe hian a han en thuaya a au thota o zungbun kha ani hi atia a hmel chu mi thi ang mai hian alo dang zo ta vek maya kanau te chuan thingtanga mi chu an phela lawm deuh mai hian kanu an va pe a kanu chuan ani tak o james mi tha le rin om mari in chunga kan lo vati dik lo na sate lul em fele o he zungbun kan hmu le hi kalawm ngei mai a james ale mari kha mu phei lang chuan kalawm le zwal tur an chunga kan thil ti dik lo na rul tur le siam tha turin he zungbun hi lawm takin ka pe tura ati a ke chuan engtizia a zungbun hi thing le ra savabuwa han om dai thei nge mo ani te reng chu le ka han ti a ram chuak mi pu anthony chuan mit tuiluang zoi zoi chung hian chu ka han hril fi ang che o james a emo a fanu marin emo he zungbun hi heta hian an han thuk ru thei hau lova asang lu tuk reng renga lon theina mi po ani hek lova chu lo renga po antan han lon na man a om ni alo kha mari kha a hong le chauti in an pa fa in man ani tamai ani kha ma se makpi sawa te hi thil tere ungai na deuh mai an ni a chutiang thil tle an hmu phat chuan rang deuh mai in an bua an pulut thoi thin chutiang sawa chuan zungbun hi arua abua aputa alo ni hi atira khan savaruk ani ang ti rin ngai na reng ka hrelo ero hi chumak ka in ti hle mai he per ler atang hian heng sawa te hi tukvera hian an lo thlok fo reng takasin zungbuna bota khan tukver po kha ain honga tin kan da na do kan po kha tukver bullok om ani a kongka pui ka khara pindan chunga ka om san tamai kha ani si a sawa pakhatin he thingler atang hian zungbun chu aron hmukia wanga pindan danga ka om san vele khan ka hmu lo hlanin alo pu bo ta hlo ani nge yang ati a diklo taka thiam lo chantira in om thu kha a han ngai to in kapa po aril ro abuain ti ngai na ashelo viau maya heng mi thatak mai te na sataka kan lo shem bak mai kha puiti in ka thinlunga puak ke don hial mai ka ti ma se huat na thinlung awang ni lova hriat lo na le thil haipal awanga ti kan ni khan thin atidam ve deuh chawani hi ati a tin zulia ti lam chu a hoya ani kha aswal na awanga dang zo vekin khur chungin alading tarenga a hnena chuan misual nu kan hnena le ro rel na ma a dot i han soingam kha i han huai te reng ve mole i dot soya wanga thil kan lo ti dik lo tak tak kha tuna hian phupalak turani putarin om tak le afano khongai thlak tak thil ti swal hau si lo te chunga khan khatianga turna ra phlak kha engting nge mo i thlentir ngam le ati a ti chuan thing ki na a tel ve ho tu pahnih te lam chu a hoya anni chu zulia ti bula chuan an dinga kapa chungun taka enin a thupek anga ti mai turin an lo chang renga an hnena chuan zulia ti himan ula khaidia tin hling ro u ama wanga lungai takamari kan tan tir na pindan nge ya kan va khung ve ula
marin tuar lo top tur atuar ang zong zong kha atuar ve vek tur ani poisa emo thom no emo ani apiang chu mari te pa fazang na dom nan kan pe ang chu tianga pek thei tura an la om phot chuan karam chhunga tanga mari hroi chuak tu ngei kha ho tu ngei khan zulia ti hi ram ri thleng bukin va hroi ve ro se ati a kapa tho soi kan han hriat chuan avela mi te chu kan terila kan khura lavin kan ngoi thap maya chu tiang ema kapa thinrim na sat chu tu man an la hrangai lova chu mi tumang zet chuan ovin po ala chuanga hi zen zen heklo ti chuan engemaw ti chung chu kan ngoi thap maya nakin dewa chuan mani ril rungai to na le kan ngai dan chu kan sei tanak naka ho to pahnih hian zulia ti chu aban le lama an chela pakhat chuan mi ti chhiata tumna lama ama in a chhiat pha ta ani hi ati a pakhat chuan do sei chu a heti reng ani la zai reng reng po hi ni enga mu tham lo khopasin hi a om ngai lo reng ani ati a tin kanei siam tu po khan kormoi tak mai mari an pek awang khan zulia ti hi alo thinrim ta a chutia a thinrim wang chuan do thi a soita a do ta soyani ti hriat chhu ma si kha chuan ama han in puan mai ngai na la a om box si lo ani kha ati a tulai lir khal tu po chuan tuna chuan sim po sim to e mang chumo tharau khovela hre om le zwala a om du te ani ngal lo chuan thing tin ra tha ara lo piang an kita meya an pai thin ani ati a zungbun kan hmu le thu chu hba khwa a chuan a thang chuak thuaya mitin mai chu an lo tlan khoma reilo te a chuan mi pui tam tak an lo khom ta to mai an lo om khom ta to maya kan ram ro rel tu thu cherem tu po huana chuan a lo lut ve a zungbun kan chhar le lai mu tu reng reng chuan hril hlan an ngak len thau maya chu mi thu in ril ru a khoi dan chu e mari irin ain anasa ang ilaka khana khau hle na a ama hi mirin om tak mai dan ang zelin thudika chuan om tum tlat mi ani a hetiang ani hi lo hre hlau ila o an thil tur kha alo thlen lo theina le an pum pel theina tur ani phot chuan ka sumzat ve hial po sen ka uilo ve nen thil ti swal si lo thiam lo chantir mai hi hlau po a hlo om viawasin ati a atong ka chhuak chuan karil ru a khoi ta khop maya kan kiang vela mi pui ho chu a han en vela pathian chau hero rel tu thil ti swal theilo ti der thei hau lo chu alo ni engki ma hreveka zungbun bodan po kha ama chawina hria a tun hma zonga hmu lova a om reng na lai po kha ama chau lo chuan tu man kan hriat pui lo he leya ro rel tu zongin thil hi an thlir thui phak lova mani le mani po anin bum thei ani khovela hian mi felin hremna an tuar le mi sualte an din chan hi a om zen zen lo sin ro rel tu engtik ni a emo thil tha ti tu lo man pe a thil sual ti te hrem tu tur chuan hele ya po hian rei tak chung mi fel terin hlela an om le sual je puru te rei tak an in thup reng hi arem ti hau lo ani hetianga maktak maya thil lo kal zel dan hi ka mu in ro pui ka ti hle mai ni zana thlipui lal in ron soi nga kan zawaya min ti hlau em tu khan he per kung hi atluk lo thon om hial khopa aron chem on kha lo tul ta a ro pui van on thok khata lo sur thut mai po kha he sawa bu chung hi ron nan fa ya a en na awanga kan lo mu hlau theina tura zungbun ron tleng fai tu atan alo pui mo ta bokani tin zungbun kha wa mu ma saber turin mani thil charje bruk mai ching lo mi no pangte kha an lo pui mo le zel boka marin thil alo ti so lo ziaron pawng ma saber tur po in do ta mi ti der tu zulia ti kher alo ni kha atul le boka he chanchin maktak mai hian chu chau po chu min hria tir ani lova mihring chunga ro relna nun na chan himle lak sak thu ro relna chu pathian chuan ama tan chau a hawa nima sela pathian chuan achang chuan engkim mai hi chatuan ro relna hnuaia an om zia min hria chhuah tir tu ro rel tu ro puilam chu kan thin lungin a hoi theina turin he khovel thil te hi kan chunga alo thlena rem ti bok thin re ani ati a athu soi chu mi pui te chuan an ngai tha thup maya a soi chu adi kan ti pui thau hloma chung thu chu ril ru angai to reng chungin an trin dar ta hloma chu tiang chu ani e mari zungbun kan hmu chhuah le dan chu ni ati a bung som pasari na diklo na in puan na le athoi dam na
lal te nu pa le lal ina cheng midang te chu lal ina thutna pindana anom khoma pastor mi fel tak po khan an hnen chu alo thling to a James le mari chanchin an soi chuan an vai chuan an ngai thlatui em maya mari pa putar fel deuh mai chanchin pain buk te an chen lai thu le lal le achung te chu aza a hmangai em zia te chu ril ru phur tak mai in asoi sia maya asoi sia maya marin apa chunga leina na anga zia te a tho thang that zia te a do theina nga zia le ain ngai tlom zia te chu asoi dana a thu soi ngai thatu te chu an mit tui tla zoi hloma chu ti lai tak chon lal nula amelia i kutking khata mari ron kaya akhing le lama pangpar bom ron pom chunga anom khom na pindan eng deuh maya alo lu meu chuan an vai chuan mari chu an lo chi bai no maya nal no chuan mari chu akuta chelin a hnena nau khongai thlak idangin iwa hancher em vele biang ti sen moina po nei lo khophial maya hetia ilo om tak na hi keima ani film khurtok lo uwang ani a chu moina chul hnu chu ti vul le turin theitop kan chu anga ipa ina tangkhan kan hnu chok che ani a kha in khanang ma nge in inei to zo kang ejba ka in le huan kha ipa kha chuan alwa ho chau ani a ma se chu ita ngei lo ni to zo gro se ati a lal nu chuan mari chu a han fopa a om nge ngina poma a hnena chuan ka fanu ati a ku jung tanga a jung bun chu a phoya kanau du tak pathian ngai sakna ril ru thatak i nei hi he jung buna lung hlutlang eng lian tak a hian a ro pui zoka chu tiang a ro hlu zok chu nei ma langin he jung bun hi la ang che o i tuar lek lo tur thil i lo tuar tak kha tlem tala i she om na kan thoi dam nan le na sataka ka hmangai na chele nu leina na thinlung i chunga ka put zia hi en tir nan ka pe ache ti in tun ma avan doina na satak ron thlen tir tu zung bun kha a pe a akuta chuan abun tir ta a ti chuan mari bianga chuan tun ma alung ngai na mit tui tam taka ya khan lob na mit tui aluang ta zoka achunga an ngil nei na na satak maya wang chuan om ngai na po a hремang lo hial zoka awan nei na chuan a thinlung chu lom na in aron ti khatta a mari chu mi ngai tlom thei tak mai ani awangin zungbun hanlak mai chu atim hle maya mitui tla chungin pastor lam chu a hoya engtia ti tur nge ni ang ti in amitina rona ani chuan o mari zungbun chu inei tur ani pathian atanga i thoi theina ril ru tha awang khan pathian in mala som che ani e rinom takanu le pa thu zom tu chu pathian in mala som du ani kha pathian thu tiam sa reng ani a tin chu thu tiam chu ron hlen tir turin lal tenu pa thil phalna hi aron mangta ani hi zungbun khalom takin lala imang anna kha pathianin ati bo sak tak che awangin lomna chang hriat na le thil phalna le ngil nei na entir nan iwan nei na hi mangang che ati a mari chuan zungbun chu abuna loma wanga mitui tla sungin harasati takin lom thu asoya abula chuan amele chu pangpar bom khalaking chungin alo ding renga anu le apa thil phalna awang chuan alom hle a amit menga ringot po mari ahmangaya adu sakya chu alang chuaka chutia amelia in midang te tan du sakna ril ru thata kaput chuan pastoril ru chu a khoi tar yaw maya ti chuan pastor chuan lalte nu pa hi an thil phalna awangin pathian in lomna in thung rul sela hetiang fasha khongai thlak chunga an thil ti zong hi an mani fanu nge ya chunga hian alet za avorin omro se ati a